karin ang nge in neithana chuan silai na lotin va mai neithana omna lama chuan phei vatina oma ka kut ka ngata khonga in thatchu zoi sapakati chuan tha che atumasin atile rok chu poni se midang nun na ilak khera ngai lo katile sepa tuna hian ka hlauna te kha abo vek ni main ka ria Jasmine episode-4 Ziaktu Judy Chhakchhuak Hepa hian katamin khoi sakasin kanupui chuan ngaidam turin min du amo ati vin tuara olsam takin ka beidong mai don lo min tha tum nge yalom neithan ma se kadam reng hi min tha lo hi ka ti khur deuh dar dara neithan chuan kamita min lo en chukruna James sa silai na latin reng thung kakut pahni chu a oma ka da a thil ti sual ma se thi em chu a phu bik lo ka tile sepa a in se ru na sa hle ti a mel om da na tang poin riat silai chu a da thlariai riaya basement lama hruai tharo tia nei thanan thu pe o zeta ati chuan an chengal sap mai dinglok teu ati le ta ka chuan an lo hoi phei wata silaya rik chuan ka phuna salutuk James sa omna lam ka en chuan a himpia la James sa kap lovin abulvel mai maya kap ti ka hriat chuan ka thodeu huai thei warning sotani kha adot lia chuan ka that hre hau don lo chenia ti pain a silai chu mi pakhata pe a office atangin min chhuah pui ngal kan room kan thlen rual deuh thoin ka hmuya lo fopa ka thu soya zom chu ka loma ka hlim hle bok min choi kang nolin akonga ka ke in min kherbe tira khuma min mutir nuwa ka thom no phel ngal mol khumpui kan kai dun chu anile der to mai ka oma alu ngat datina thode hok khoka ka Jasmine ti supin kabula amutha a puan min lo sin tir ngal ka bianga lo fo zok nuwa amita chinga nei thana mut nuwa po chuan ke chu kala meng reng alam hoin ka in leta a mel chu a ha dam mel hlia a khabe kualte a muile a biang velte chu anal big tak zet ti har lau hle maila ka kutina bianga ka khoi da a ka kuta lovon chuan kameng phok khop mai ka kuta von chu a fop wanga heti hi chuan adang lam tak zet tuna chuan hlauna chete ma ka nei lo ma se thil poya khoyang ti ero ka hlau ve reng akut chu ka vuana keipo ka mu hil ve ngal phone ride ral ka hriat chuan kameng siara ka hoi kual chuan nei thana ipte tanga ria ni ti ka hria nei thana ka en laina mitala chingklat boxi min von na akut chu da thla in khuma tang chuan ka tho chuaka a ipte tangina phone chu kala chuak zui ngal a caller id a chuan Bruce ti ming hi chuang kala a phone hila ta ila a thin rimangem na nei than ka ti chuan min chang lo alamutui mel lutuk a call chu kala tange nge a oh hello ka ti rual deuh tho in le lama mi chuan oh miss kalo call chan chu sarkhan dar kuwa meeting aneya ati ngal vata lo ngak lok ro ti pa in call chu hol ta ka daria nei thana lama ka phei zui ngal amu tui sia ka kai tho chu athin rim em lowang chu mo nei than thoro ti paina dara ka soi data dar kuwa meeting in enia ka ti chuan lo che thutin ka khela ron vuana khuma ka thudot maya akut chu kamal chunga da zui ngal hetiang hian om ngai om ka hrelo ka kut chuan na lu chu ka chul hawa nei than thoro le ka ti le chuan mut chuak ti hriat zet hian na room hoka cancel turin hril ro ti pain kamal chunga lo mu ngal ole ka ti nuwa call chu ka on hold ngal wata meeting cancel tura ka ti chuan ole ka ti boi chu ka ti pal ati nuwa call da zui ngal nei thana phone chu khumbula da in nei thana chu ka ena
asama ka chul hau hawa dareng zat ngeya ati sup chuan sana banga intar chu ka ena som pakhat ti pain asama kala khoi reng eitur ka walange ti pa thoka tum chuan a phal lo na samai topro ati de huta ma se ti pa thoka tum chuan a phal hau lo tho chuak le thutin khuma min mutira thil ei turin kan chuak don nia ti pain ka puma alu ngat ngal tukin chu amuta chuak ve nga niang ei tur kan sa fel nuwa waiter chu ka pe a kan seasonal diza thar hi hemizo in test dungem ati chuan ti pain nei thana ka ena pahni lo daro kha zong kha nei thana na ti nuwa waiter po chu akal zui ngal ka o thian kharin ka kut ka khal niapa enge ni ta amor nei thana chuan ka dana lo hre thiam le vek to chu ni in englowania zo du che ka neya ka ti chuan min zot ro an lo ti wata nuailam melin ka mui ka se zeu ma se nei thanan mui se du lo zia hre chuak thutin nei thana ka ena ti lung oi lo che ka du lo ma se lingko na chanchin ania ka ti chuan min zot mai ta che ma se anun hlui zong ka phor chua saklowang ati chuan ka bungat kan ei tur po lo thleng zui ve ngala lingko na kha khati lai khan kum som pahni ni lovin som pali ania chuan a u nau pa kha tha tum hau lo bok a u nau pa bret a khadam doi ti thina ni a lingko na poisa khol ho ruk sakatuma silai keng chungin lingko na ruma valuta lingko na chuan a sahim nan ti in silai khalak sakatum ve boka ma se silai an in chu na lama bret a khan ama le ma in kap pala chuan silai khaling kon na lo chhar kher sia a chung tenan mu chuan silai keng chungin a loading renga police in man tum ma se ala nau pang ema ka hnuai thok turin ka latani ma se ka hnuai thok tura ka la ka ti khan school le college kal chuak veka chumi hnuwa chia ka personal assistant turin ka la ati chuan ka thodeu huai thei lingkon achu ka khongai to jok chu thila soizo chuan ngoi rangin kan ei miala company lama na ka neya chumi zoa ka villa lama kan kal don nia ati chuan kameng phok khop mai ngati nge I villa chuan enge ti tur oma ka lo ti sepa nathil ti pain restaurant kongka chumin hon sak ngal nei thana hi ka nel vetel telin ka ria kanu dor tur chu I design sak to em ti pa kut kamal chunga da chuan ka lo tho haka zo to e ka ti chuak thei ram kanu ina tho pui tur pakhat ka pui thei don le don lo min zota ka ti chuan tunge ati chang le bol to ka chillem khalin Alexania ka ti chuan karin ange in ai ka pa khai tho pui lowang alo ti ngal vat I tho pui don lo min nial suang che kha pa kha kanu pui naya om ka du lo ati chuan maktak main ka ha dam phia na nei thana bulaka om hian ka him bikin ka ria naga thok hi huem ka ti chuan ai I bulami pa thok ve tur kha ka du lo mai chawani kha pa ni lo midang tho pui tur zong don nia ati chuan ka bungat ngat mi patnaya om hrim hrim a phal don lo ti ka hre ve to miawa I hre thiamem amor ati chuan ka lo o ve vat a company kan thlen hnuwa chuak vatin a private elevator lama min hruaya office ko taling ko na lo ding chu kan muzui ngal nei thana chu enina bukmuta chotnulam chibai Miss Jasmine Espacito ati chuan bukngatin ka nui varvara lingko na file ken chu lain nalam chungchang a soi zui ngal mol ngatinge ka chera soni lo wa thut lo amor ti pain nei thana cher om na lama min hruaya a chera ka thu mai chu nuam lo ka tile no ma se ka thu fel der to sia ka thole ni chuan a thu soi ka za lo ni don si reivak lo nuwa nei thana ka om na lama lo pheya ka thut na tang chuan ding vatin ka om son vata ma se a rei lo
ka konga lo kuin amal chunga min thut tira so ta son ka thu theilom ti pa so falam ka ko chuan ka ngonga lo fop zewa ami fo dan chu maktak main nuam ka tilutuk reivak lo nuwa min thlain a om hladewa min en reng ta ka chuan ka lai lutuk chu a oma ka mai ka phum ka atak sa che deuh dat dana anui ti ka hre thei kalang le ti pain min da thla a ka kuta lo kain a motor om na lama kan chuk thla zui ngal a vila kan thleng chi a chu soimai tur ka hrelo a lianin a zau tak zet a vila hi moi ema I vila hi van moi ka ti chuak hluaya alama min potin ka hmuya lo fop zewa kan vila ati chuan kan nui ve var mai neithana chuan ka kuta kain a chunga min lu puya furniture te chu a mela tang ringot poina to don ti a hriat ngoi in chung lama kan chhota zela in chunga chuan a office a om sofa thut mai ka tum chu neithana bok chuan amal chunga min thut tira amal chung hi ka si ta ni ringot to tal chhuah tuma ka chet deuh lai chuan tobro ka beng bula lo ti supa amal chunga min pom reng chung chuan a hna khoi ngal mial lekhabu ho so ka va en theyangem ka ti chuan ai alo ti wata kabul loka chuan lekhabu tam dewa oma ka en chak lutuk lekhabu om na lama chuan ka hoi deuh chena ka khabe lo domin ka hmuya lo fop zewa ka hmui ka lo ti portan mai ti khan ti su amor ati chuan tho hakina file chu ka en taringota mindang lem lo file ka hon chuan Charles ti ming hi alo in ziak kuwa ka en thlak zel chuan ka meng phok na samai neithana poisa a bat nem zia chu heti angai poisa an bata an pek ro chi hian engtin ngei ti thin ka ti chuan ka that ati muka ka chil ka hak lo chau a mela chuan engma dang lam box si lo chu tianga hanti kher ka ti neu newa poisa kan mu le theidan om chuna lom ati chuan ati tak emoni ma se chung kuate an nei venga engtin nge an tel lovin an omanga ka ti chuan ka ngai tu na hre thiam ni om takin min lo ena mi om thadu lo ve kan ni ati chuan ma se a chung te engtin ngen om kala ti ram na an nei lo chuan na thatak kan nuai tho tirin kan offera an du lo chuan ti luina ati chuan nuai lam ka mel ngur ani an fate ka kor mer pa in kala ti rama boarding school akanda ati chuan ka tho huai thei an school fee an tum sak nge moni neithana chuan a laptop chu khup thoka min pom le nol to bedroom lama min hruai pheya I thom no phelro thu pe o zetina ti le to ngati nge ka ti chuan tho hakina thom no phela thom no da na lama phein tuna atile ngut nial to lem lovin ka thom no chu ka phela thom no da na tanga lo chua chuan a in hafel vek to ti sat min lo pek chu ka lo ban ve vat a kor chu ka thol tu kringot khuma thuina mal chunga min pot thuwa nunglama tangin min lo ku ngal zata a khabe chu kalua ngatin TV on zui ngal neithana hian TV en ve thin ti ka hremi alo Netflix a lutin ramhuai film chu a met chuak tamai engber hinge ati supa min zot zui le ta ngala ramhuai film hi ka en du ngai mi alo ka en kual ve ngi ala ka du zong ka mulo thangro ka ti chuan cheklak takin mirror in ti chu a met chuaka idu lovem ni ati ve ngei ai ni love khatiang lama ni lo ka ti chuan puan min lo sin tirin min kuang nget sala ka en chak tho boxia ka hlau deuh reuh boxi ma se movie mai lom ti in ka en lui ta tho ram huai lo lang le thut thina ka phuna sa theilu tuk ngak hlel takin ka en kar tho boka ka kut ka se neu newa enge lo thleng zel tur ka muchak tak zet neithanan ka bianga lo fo chuan ka aw na salutuk
nei than ti pa in ka kuwa de rok mai kanu pui du tak ti pa in ka ngong alo nul thuaka tuna kan dan hi an nuam reu tak zet ma dan le min treat dan ka ngai tua keima awanga ni em zoin ami zia a thlak ve tel tuna nei thana hi ka du reng hetiang reng hian se ka ti ke point ka ku ave de urenga nei thana hi ka du em ni ma se ka in hrethiam lo ka du ve tel to in ka ria nei than ka ti chuan min lo en zokin ka puma chu la tun sunday ya hian ka pa ka mu theiang em ka ti chuan ngati nge alo ti sup ka mui se in ka chil ka lem khala ka mudu mai mule ama chin boxia adam le dam lo te ka hredu ti pain ka en kara a thalom ati chuan hlim zetin ka nui ngal ver ka pa ka mu thei dona ma se ati chuan ka nui top le riai ka local veang ati chuan ka buk ngata ka pa ka mudua chu zong chu ani mai voina I mudu em ka taksa chul thuak pa ati chuan ka lo ti ve sepa nakin dewa kan chuak don nia ti pa in min lo fop le zeu khuma chuan kan muwa tun tum hi hlim taka kan dun ve voi khat na niang a thin rima in sum thin dan te min hril ve na salutuk abula mutpa asam tuai turin min ti boka phone call a don ma chuan a nuam tak zet engtin mo vin zetina ti hroka ka phuna salutuka a in thiam lo ve de unge min mel ram mai a in thiam lo ve de unge a mela pa ngai chi alo ka office a lo hruai ro naktu ka lo boi puyang a ti le hroka tunge a ka ti chuan brief ti supin khuma amule a kan system he ka lo tuma an lo mana dam de uzok hian a ti le a Thawnthu tin in thlak na lama phei ngal kan kal to don em ni ti pa ka en kar chuan o amor a ti supa hlim zetin in thlak na lama ka lut zui ve ngal pa thili ei thaem ka ti chuan bungut ngutin o ei thae alu ti ve maya nei thana po kabul chi a thua akuta kuang ku aran mai engma soi velo chuan I hrisel na te thazel mo ka ti chuan annui ringot a omzia ka hre chiang hle bok annui ringot chuan a thawak lo ti na pa doctor te va mu tur che nia lung oi lo de wakati chuan a tho haka min ngai tu asu Jasmine zan kamu thalowa chu mai chu mole ati chuan ka oi lem lo damdoi te ei thamo ka ti le chuan a chek tlaka kalua akuta lo ngata boite min ngai tu asu damdoi po ka ei thae ati chuan kanui ve var rei po om lovin kan chuak le wata kara kan thut nuwa po chuan ka hoilet wanga ngatinge thil thlenga omem ni nei thanan ti chuan en zevin pon lam ka hoile ka hrelo ka pa khan je pa nei tlatin ka ria ka ti sepa katlo ngun de wangai don ani hi in kan thlen rualin nei thanan library ka ta tur liawa min siam saka chuan ka lut ngala ka laptop chu hongin na ka thok zui ngal Jasmine teri ka hriat chuan ka hoi chuak wata e vai lek chu lo ni in hey ti ina ma chu ka lo nui deuh sanga englovania biak du na che ka neya ati chuan ka ding chuak wat englam nge a ti pa alama ka phei chuan alu atuaya abianga taite boxia thil ho deuh mole hepa chungchang hi nia zoi sepa ti chuan ka lo chek tlak mai thu chungin kan soidon em ni coffee te in photila ka ti chuan abuve ngata mer hi chu coffee siama thiam ngot mai ati chuan nia ka lo ti vat chuan min hril to la ti pa ka mel zeu chuan ole a ming chu din ania painter ani boka a mel tha a hausa a felbok ati siama ka lo nui de hak
chuan idu mi kamit ko san a ka ti chuan o indate puya min som nge a ka kal du ngem a ti sepa te reng mai ka lo ti ve vat ole ma se enge ka ha kang ti pa ina ding hlua ya a che boi le nga le vek to tle ma sexy ve deu kiu tho si chu tiang lam chu haro ka ti chuan ole ti pa ina nui sen sena eng ti ka nge in dei chu ni a ka soizo ma chuan zandar saria kakal ati nuwa man mo devina chuak zui ngal neithana office kong khar chu ka kikar kara tuman min chan mai lo wang chuan dim te in ka honga neithana chu ado kan bula lo dinga a bula lingko na ding ve bok ka ti deuh sep chuan neithanan a laptop khupin min lo ena chuak ru ati chang deuh foka sofa bula mi palo ding chu ka mu ve chia man mo devinan in zui chuak ngala lingko nan a chuak ma in kong khar chu khar zui ngal neithanan ka din na lama lo phein min kuwa akut le lamin ka konga kuwa le lamin ka ngonga vuan thung dinara ei thei to a ka ti chuan alu ka koki ya alu ngata ti ngut pa in ka ngong alo fop le wang to min lo ngak lok ro amor ati nuwa ando kan omna lama apheya a laptop a khup ma in thila type le mola in noilama ka chuk chuan merin min lo nui sang mai chumi nuwa in noilam panin kan chukta chutia kan chuk thla merin min lo mu chuan min lo nui sang mai miss alu chumi dungem merin ati chuan ai du lo mayang kalome kalo ti sepa ngati ngai eilowa neithanan alo ti vat alu chum hi atui ka ti thina ma se tu na chuan ka ei chak ri lo katia ka chan zo ma chuan kanu pui hi adam lo ka du mi alovania neithanan ati chuan merin min lo nui deuh varvara ka lai le to lutuk ka ringot neithana phone na rik chuan ka en vata soiro ati deuh shok mai angoi deuh wang ta ka chuan ka en kara neithana mela thin rim na lo lang chu ka mu mai hau lo ding deuh hlua in asama tuai chho poka tuna company lama lo hruai ngal ro se chil deuh tak hian ati hroka a au thut sia lauzet hian ka mel kara a phone chu dain ka chi pa lo fop zeu zanreya ka lo hoang ati nuwa ka chan ma in atangin a chuak zui ngal meri chu lau thong takin ka ena lau thong su miss sar chu a tha em ang alo ti sep din chuwa mai ka tum chuan meri chuan min thu tir le a dinar kha ezo phot la miss sarin pumru kai muta phal lo kha ati ta ka chuan tuiti lo zetin ka ezo ve vek tho neithana la chu jinglam dar nia po alo la holowa lingko na ka kol laina la thei box si lo khuma tangin tho chuakin ka bula rop chu ka bana ka hazui ngal living room lo eng deuh pup ka mu chuan mak ti zetin ka hoi kuala o lo chuana lama chuan ka phei them sir approve na ka nei phot chuan kan zo ani mai mi pa pakhat hian atia minute somli pahni mang ye in approve na ka duang in riem vin zeta ti tu chu nei thana nge yani pheile devin ka ngai thla tun lai chu an company lama boina neu an nei vereng mai ma se enge plan engma kan resi lova ma se enge plan engma kan la resi lova mi pa chu an tile a engpo thleng se kanu pui na ya om ka du lo nei thanan atile hroka eng thil nge ni le tang in hi veng tha ula chuan kanu pui en thlareng turin gat pahni ka du bokang train chuak nge ni bok ro se mi che pahni atile a jem sahi he thila hian in nam hnoi ve ringem ti tu chu lingkon ani in ka ria zot ro a chang du lo cheu ni chuan in ti tur chu in riat kha nei than chuan atile a than tu mem ni amor ti ria chuan ka phuna salutuk
ka thina phuna salutuk ringot kongka aron in hon rualin neithana ka mungal min mu rualin amengko ka a in se ru na sa hle mai ka tipal ka ti chuan ka kiwa lo vuana alama min pot nai ngal kha I thil hak ne na lo chuk tur khan engei ngai tua se chil zeta ati chuan ka hoi kual ruaya ka englo ka chil kalema chan mai dan tur ka hrelo engmoi haka amor ati chang le runa asir lam devami parua lo thu te chu ka en kual dan dana so mi te so en su ati le rok to min pom nolin kan room lama min pheipui ngal huma min mutirin puan min lo sin tirin muro ati chuan ma se ka soizo ma chuan ka muya lo fop le noka muhilo Jasmine ati nuwa room atangin a chuak zui ngal thok la de wangin ka sai sira muttumin kamit ka ching zui ve ngal bok Mizo la sarat ratin kanu dor turvel ka laptopa ka ena Miss tiria chuan ka phuna salutuk Mary kong kabula loading renga anui de usang bok o kasam ka benga je pa in ka tisepa ka zak velutuk izai thiam lutuk ti pa in ka omna lama lo pheya ka lome ka ti sep nuwa ka hla play chu ka off zui ngal ngati ngei off da ya anal ka ti reu lutuk I play le theyangem ati chuan nui se in ka play sak vele maya library vel chu ati fai zui mol bok Mary hem library hi chu iti fai angai hleinem ka ti theyalom ka ti chuan apoi lo miss alo ti wata ka nalama ka bur le ngal chot to hey teri ka hriat chuan ewa I bokani nui hakin ka thil ti lai chu ka da enge ni zan lam chu an ka ti chuan kalama lo tlanin min kuwa chunga naktu ka in mule turin min som ati chuan kan nui ve top chuan I kan le dona mi ti pa in ka thut puya khonga in mola min kalpui theyangem ati chuan phok zetin ka en neithana na phal don lo ti hriat kha ka ti chuan voi khat chia tumchin la nangma lo chu kom tur ka nei lo ti hriat kha ati ta ka chuan tho hakin ka dinga ina ka om reng thowa voi khatal chu tum ve chinang neithana office lama evainen kanin zui pheya evaila chu ka hnunga ading tlata kongka ka ki kar nuwa neithanan lu turin alo ti wata min mu rualin alo ding wat bok neithana lama phein amma a tak kadinga ani ero dokan ngengina ding thung alama min pot nain ka konga lo kuwa neithan ka tisepa ani ero ka ngong bulvela nul thuaka evai rualin ka kal theyangem ka soizo rual deuh thoin alo hoi chuaka amita chuan a thin rim le mai donin ka hria mola ka tisepa ngatinge ati chuan evain bazar turin min hruai duwa kati chuan a in se ru le na sato ka bei sei sang vak ngamlo khonga in kati chuan ai ati chang ro ta ngatinge kati ve hluai hetia omreng chu kaning ve to neithan khonga in kalu hole watang hetia omreng hi kaninga lom kati chuan min kuana ti nget salin ka bianga lo fopa ti pai neithan chu nem son ka tum ve trang kalaka tanga kalboi tumem ni ati chang bola man mo devin kalu kalo thing ngal bazara ka kalve du lom no pangchia zetin katia idu apiang chu ka lei sakang che I kalangai lo ati muk ma se evai rualin ka kalve du lom kalati fana a in sum thei to lo nge dokan chu a chum de popa ka phuna salutuk alama min pot le dora ka khabe a nget zetin a lo vuana kal lo tura ka ti che chuani kal lo mayang ka do theina fi atum su baby ti pa in ka bianga lo fop zeu min kuana ati nge deuh chuan ka tol hnung wata a in thlak ve to emo katia
kamit tui tla chu ka hrudeu to ka chuak zui ngal vain min mu rualin a mela dang lam ngal vek apoilo Jasmine a thavekang a tisepa engma hi a thalovang ina tangin min chu atir po phal lovania a uyuvul lai ka niam ni ti in ka in su deuh lapa thinrimin omziom box si lo thinrim zetin kan bedroom kongka chu ka khar thuaya ka lok zui ngal min ring ve ngai mi alo enge omzia ngati nge min kaltira phal lo em heta thu chung hian engma ti lo turin min du em ni kongka an ron chum chuan ka phuna salutuk Jasmine neithana chu a thinrim tak zet ti a hriat ma se ka lulul ve tlat to Jasmine kongka hi lo hong vat ro a ti hroka ma se ka hong chuang lo Jasmine kongka hi lo hong vat ro ka ti chu ti pa ina chum le pop popa buai nai du lo chuan kongka hi hong vat ro thinrim zetina ti le a muang changa tho chuakin ka pheya I hong vat lo ni chuan ka ti chhedon ania a ti le hrok to kongka chu ka hong tange nge a thinrim hle aniang a maya central trol thei kongka chu khar dotin banga min nor beta engwangin nge kongkai kal se chil zet hian a ti deuh hroka kamit tui chu alo tla ve sek zel le ngal min chang ro a ti le hrok chuan ka ti bakin ka chang thei der lo min kuin ka sama duat takin a chula adara ka lo vuan ve trung mai engmo Jasmine hetiang ai ti hian eng thil nge thleng do ni hria ti ro a ti chuan ka mengkok mai ru mai in kal khum vel kha ka du lo I hriem nangma chi ai chu ka phal lo itana thil hlau om turi ti ka du hek lo chuan ka thu soi hi ngai thlak lo hian ka huwa ati chuan kamit ka ching sop ngati nge ti har ema ati rok chuan ka phudeu zok thei min kuana ati nget sala khonga in ti pa kamit ka chin chuan ka khabe a vuana mengro ati chuan ka meng ve maya khonga in min kaltiro ka ti sep I thil ti ngai tuala kaltir tur chein min duamo ti pa in kamonga lo benga ka thu soi ngai thala min nial to suang che I hriem ati chuan ka bu ngati nge zoi sapin ka ti a ngati nge he thil hi ka ti a chan chu mo amor I mit tui hi ka huwa I tra hian min ti buai vekin ka hria ka thinrim in sum ka tumzia hi hriem ven him che ka tumasin ma se ka theilo amor helai mun hi Italy ni hi Mizoram angina him velo an chung te nge po an that hre lo wasin ati chuan ka meng chuaka kala ka tanga an lak bo che ka du lo I hre thiamem tlan bo tum heksu kata chi ni ti pa in min kuang het sala min kuai na ngoi wanga hetia duat taka min kuwa hian ka ha dam leang loisi min pomnol chuan hlau zetin a konga ka lo kherbet ngala so falama min pheipuin ama ma chhon zongin amal chunga ka thua katina chem dam du pa ti chuan ka buk ngada ka biang ngong le muibul vela aron fop ngal thuak tipal atile supa ka muya lo fop zeu bok amit menga chuan hlauna thinrim na the in pol nuk lom mai kamit meng chuakin ka thua neithana tak salum vung kha om to lo meeting turin akal to ni mana bathroom lama phein ka in buala nizan khan voyeng zat nge 6 min man pui ka hrelo ka taksa chu laugh bite li rina khat nizana min tha tur thu le tar dong nual ti asoya mina vau nge ti tak takan tum ka hrelo keima hlau thon na chu om ve neithana hi ka ring to hle bok neithana om na America zo chuan a hriat bik lo thu in min changa ka ngai tu ave reng neithana hi ring bur to ila a that ka ring min ven him te po adu tak takani mana
ka pasalania ka ring turani Miss thingpui induem Mary na lo ti vata bukmatin sofa chuan ka thu ngal Eva I message ka dong nuala a in thiam lo thu hlir ania soine ma se a thiam lo vero ani big lo Miss idang lam deu Mary na ti chuan hre thiam lo zetin ka ena I chau mel a ti chuan ka nui ringot Jasmine ron tiria chuan ka phuna salutuk enge vak zela che ti pain ka dinga ka hre thiam I soi kha ma se I tha em ti pain ka bianga lo khuwa puruna ka thalutuk ma se enge min zo thut sar kan ring theilowang lingkon na ti rual deuh thoin nei thanan min kuwa man mo devin min chhuah pui ngal motor kha a ti hroka motora min dalu rualin thil ribur thom ka hria amor a tha khalro a ti zom zat ibula ka om hi engki ma thave kang ti pain nget zetin min kuwa ka hre thiam nuai lo sar vila kha him berri midang chu ka lo phone call mayang lingko na na ti chuan man hmong cheu nei thana chuan a ti muk mai